Boshu le Zenzani police station atanga an honu chuan Boshu chu khuma mu in Zenzani chuan duat takin puana sintira Boshu podam hlei theilawin ala khu bora Zenzani chuan damdoi chu la in han siam saksok soka asiam zo chuan damdoi hi eila tui takin mula kawa ho sanang cheti in Boshu chu han pe a Boshu chuan abana chelin ho su ka hlau ti in amen purmaya mitam tak chuain ka palo kalanga in zaina khuma min mutlui ti rang ho su ti in holo turin Zenzani chu angena trapur chungin tunge karin nga mangti po ka she thiam to lo ti le in Zenzani chuan heta hi ka renga lo malo ti a Boshu chuan Zenzani chu ku a kalome ti in lung che takina trapa Zenzani chau chu arin ngam chun anita Zenzani chuan mutir le in damdoi chu han in tir dona Boshu chuan pangchang takin asa tileria Zenzani chuan lak sakin han chem dai saka Boshu chuan han in le dona alasa ron tilea Zenzani chuan lak sakin han chem dai sak le a ama chuan te masate te in adai ta motia chuan Boshu chuan in ve ta chawa a in zo chuan mu hil turin han in siam rema Zenzani chuan puan ti sin thatirin tui takin muro ka rengania ati sapa U0 in lamron langin 0 chuan Zenzani chu alanga ringa Shawani hena chuan dar som panheri don to a Zenzani chu avaron kal har ve moleti in a han bia a Shawani chuan alokal ring su thilpoi modang ti tura nei thuta aron kal man don lo ti in a shila chu tiangani ta ka chuan 0 po chuan zanria chu kilve in Shawani nen chuan phurwak lo chung chuan ti pa in an ei dun ta a Shawani chuan Zenzani chu ala du reng lo zo tin 0 chuan la du e ma se company dan zom tur chuan du thei ka ni hlei nem ti in a changa Shawani chuan nang ma in ti she mai ani chu ti in a hmela chuan thik na hmel ron lang til ngala 0 chuan zu chu in a tum lo thu so in Shawani chuan company dan voi khat bo chat mai te chu poi hlei nem ti in an pahni chuan an in duna 0 chuan thitbel atum le cha chu akuta chuan Shawani chuan chelin alaka feelings anei thu chu shil ta thut mai 0 chuan atlai to e mai kal ro ka thla hoang che ati ta ngal ruma an tho chu Shawani chuan 0 chu akwa in khwa khir lutuk lo laka du intizalen roti in akista maya 0 chuan zu alo in ve kher bok nen in thunun thei mai bik lo chuan alo changlet ve fata Shawani chuan 0 kor hak lai chu phel sakatum ta ngal ngot mai 0 chu in ngai to harvatin nilo ka ti pal lutuk ti in atlan chuak ta ngal thuaya Shawani po chu azak ema 0 chuan president din an company star ni tura ati lo tur thil ashilte ani tumni thei tura Zenzani po akalsan lai te angai to leta ain chirin aril ru ha ema atuk zinga Zenzani har chuan Boshu chu akhuma alo mu to der lo mai room atanga chuakin Boshu chu azuzonga Boshu chuan breakfast lo siam meka abula chuan zukalin I thatom mi avati a Boshu chuan ka chalutuk lova thula ka pe fel trep to eti in Zenzani chuan tui in tur te thli in do kana lo kil sa a Boshu ein pe fel chuan tuk chuan ei pa in Mr Gu ana soimu an nam dam doi lam thiam kha Rona Inner Mongolia a kaladu thu asoya min enkol dam theilo ni po in kanat beldon chuang lawati in Zenzani chu arona Zenzani po chuan tha ti thu soi ve in Boshu chuan zankhwa a ompui wanga lom thu shilin abula oma wanga tukin pu atho har em pha thu te soi boka Boshu pa chu tuk chuan ei na ron langa chuti lai chuan a secretary shiana lekha adonga a han chiara a secretary chu ko ta ngala engwanga ban na lekha ron peta mai ngei ni ti in zota shiana chuan nimin lamthil thlengkha irani ka shila ithupe ka zom lo wangin ban ka ngai ni ti in a changa president chuan a shila ni yang ti chu alorin lok sa reng ani thule engwanga shil nge ni zotin shiana chuan Boshu an no pandeu laya rimoya ngai na thule anu boral nu chang phei chuan rimoin aril ru lwa hne zia shil chu soi chongin azai theilo ringot tur chu shemna anga angai thu asoya Boshu pa chuan thute khai tuk chuan poi ve nga lo te ka fa pa hi ka company enkol chun zom tu tan ka du ema ma se anung lama pui tu na satak alo nei ani ka fa pa hi ka soi nging theilo ani hi ka beidon san mayati in a secretary po chuan alom pui ema a secretary po chu aban phal lawin hlim takin tuk chuan an kil dun ta zoka
zirui chu company aron langin shawani po chuan anin kara thil thleng omlo ang takin zam le zakmel po pumia lawin lo bia a anu dewa chuan khami zan khan engma thlen lo thu le khami wanga zakher lo turin shawani chuan ashila ami padu zong chu tlang takati lan mai adu dana ni thu te shil ngal buka ma se zirui chu azam tlata kati palutuk ngai zong ka dei thei ri lo ni ti ina kalsana vice president dui ron langvele in president office a lutin uzirui ejenatan yang jenjeni adu thu ron shilin kan department ni lo ma se tuna boshu po company aron lang thei tori lawa zirui hi global singing contest a teltir ka du si a ejenata na thaber chu jenjeni hi ni in ka shia ti in president ne na chuan adila president chuan annu pachungchang soipui tum le in annu chuan soipui du lovina chwa san ta hala boshu le jenjeni chuan mongolia doctor mutura jin chwa tumin anin siamol mola boshu chuan jenjeni na thomno ken tura han khung lai te athlan lai de chu lungoi takin han thlira ken tami vatum mmv sho nei turina mi kan chwa don ti inaron fiam zuk suka kawa han phur to tak ti in abianga chuan han pi zui ngala jenjeni chuan president ne na boshu tan doctor ron tura jin chu angai wangin ama zui ve turin chol adila president chuan phallowin midang zui tu tur an ruat mai tur thu alo shila jenjeni chuan chu tianga insiam rem chu apom lo thu le adin mun har sat ber lai pu a alo chom dol ve sham thu te soin atop chak thlenga be pui adu thu asoya anin hnial le rapa president chuan chu tianga ni chuan aron let le huna superstar din mun ron lo nge thung ro se ti ina phal sakta shama jenjeni chu boshu in aron let le in boshu hne na chuan superstar ni nge eng che ti in lung oilo mel zitin zin tur chuan troli nen boshu chu apot chhuaka boshu chuan charger kala khung le nem ti in au chuak von vona